Hei aw hei a phut in a phut vek thei lo a thawl vek nghal aw rap thau tu kha a tha hi chu awm ve zeuh zeuh maw A van rap thlak ve hei. A tam zawk hi lungrai hei. Rei lo te chuan sawm vek tur. A va rap thlak ve. NHIDC a lian a. Te hei. Helai pawh hi hei. Pa tuar an rinna a lung an hman. A ni a hei ti hian. Lungchhia ngawt remin lungrai lungrai leh no ngawt an rem a ni. No Vawiin hi May ni sarih a ni a, YLA Eusiveng Lawngtlai Branch te leh Village Council Eusiveng te hei NHIDCL hnathawh chhe lutuk a hmunah kan kal chilh a, Thingka leh Eusiveng inkara an retaining wall siam a hi a hmunah kan han en a ni. Lungrai vek an hmang a, a lunga hi phut vek thei a kha hetiang an hmang a, video kan hmuh ang hian rapthlak em em a ni. Hengtiang ang hnathawh tha lo lutuk a hi thuneitute pawhin kan enpui vat a ngai. Hei hi lungawi thlak loh lutuk NHIDCL ina kan ram a an hnathawh hi maw aw hei VCPUC veng ania aw eng nge le VCP hmuh dan eh hei an hnathawh hi ah a hna hrim hrim hi chu a tha thawkhat chuan a lang a amaherawh chu a hmanrua an hman lunga hi a lungchang Tam tak awm tho mahse lung no helaiah chuan lung rai kan ti a, chuan thenkhat chuanin lung kel ha te pawh an ti a, chung tiang chuan hmang nasa em em mai a, hei vawikhat ruah han sur a, nian sa leh chu a sawm rup rup mai a, ih an lung hmana hi a quality hi duhthu sam lo ni. Chuvang chuan ah. Tun hi siam that theih hun lainin kan hria a, thlak ngai leh i awm a nih pawhin min thlak sak se, lung tha hmang se tih hi kan duh a ni. A bul atanga nih vek tawh avang hi chu kan sel tawp a ngai. Kan sel tawp a, i siam that leh lung tha hmang turin kan duh a ni. Awle. Hei. Aw hei. A phut in a phut vek thei lo. A thawl vek nghal. Aw rap thau tu kha. A tha hi chu awm ve zeuh zeuh maw? A tha pawh kha a tha chuang lo nih kha. Nia. A ting in awm lo. He thawl vek nghal. Hei. An hei thawl vek. An lung hman ho hi maw? Aw. Hetiang lung vek hi nia. Aw. Hei hei chhut pawh ngai lo hei hei. Sai va chak ve. Hei hei lung rai vek a nia. A pawn langah mah hetiang an hman chuan a chhungril ah phei chuanin hetiang vek hi niang fur khat tuar sela a hei chu a chhe nghal vek dawn. Hei kan branch secretary ni hi. A ti ngaihna awm lo. Hei in awrhin lo chuan kan phawrh chhuak ang e. An lung hei hei phawrh chhuah pawh ngai lo hei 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 hetiang lung vek hi nen hman ni hei a ke nghal pawp pawp alawm le hei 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 a ngaihna hi awm lo hrim hrim khatiang kha kan dinhmun hmun dangah pawh hei engtin nge an lo kalpui tawh a kha A hniam pawh hian hniam thla vek tawh a ni maw tunah hian. Hniam thla vek tawh e. Amah hi hei tian hei a puar a puar vek tawh alawm. A hniam thla vek tawh. Ruahin vawi hnih khat a han Hei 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 dar an luk man ni hmuai mai hei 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 India president a kal ang nangmah chhe vek ang hetiang khinin hman hei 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 A ngaihna hi awm lo rar ang. An foundation hrim hrim hi hei a dik lo reng reng. VCP a lang zawngin lo thu rawh han ti teh. Sir hi aw aw hei kan VC secretary pawh chu va chak ve aw khawi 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 pawn hei a sawm vek thei hei. Kut ringawt pawn maw hmanrua pawh ngai lo hei heng te pawh hi. Hei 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 hetiang an lung hman hi hei hei hei. Lungrai. Hei lungrai chhia hei. A piah kan kal leh dawn a a piah in lo la en leh dawn nia a piah phei chu rap phak lutuk in lo en dawn nia aw. Hei a tirah chuanin helai an retaining wall nena inzawh hi ni ta a hei a tla hniam vek tawh khatiang kha a ni. Aw hei an lung stock a nia hei hi an hman leh tur a ni a lung tha te pawh a awm tho va mahse a karah an lung chhia hi a tam em em mai ni chuan Ah lung tha kar lung chhe karah lung tha hi an dah a ang riau zawk a. Hei hetiang hetiang lung vek hi ni hei. Chuvang chuan hetiang lung hmang tur hian chuan heng ngaiah hnathawh kan phal lo a ni. Hei. Hetiang an thawk mai dawn ni chuan kan buai dawn. Vawm zawng pawh keh rup rup thei vek kha nia. A lung lian pawh hi ka han chawi reng reng ang e. Hey. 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 An neu chu hlawh pah khan ni mai a, awmzia chu company ina An supply ang apiang kha an ni chuan an thawk kha ni mai maw? ABCI ho hnathawh a nih hi. NHIDCL hnuaia ABCI company te hnathawh. Lung no vek lung rai no. A rap thau tuk. Haka chho thi ai pon den ke nuam zawk lo. Hetiang hi center scheme kha an thawh dan chu ni sia. A mak kan ti hle mai. A bul atangin an rawn ti tawh tih na nia A pang a a chhum a a pang atang khan an ti thin te a pang atang khan a a pang hian den aw kha tha chuan loh kha a ni vek kha. Lungchhia lungchhia lungchhia. Vai ho pawh hian min ngam tawh a ni. Engpawh ni se la thlir tute pawhin he thil hi an Delhi tlanga an pute beng thleng ngei se kan duh a, min lo forward sak ula a tam thei ang ber lo share u. Kan rama company ho hnathawh hi maw ih a lang lo chin hetia ah hian a ei thei tur chin ai chuanin min ei nasa lutuk a dik lo. In veng in khua hnathawh te pawh kha lo en ve teh u hlawm a, a tha em? Hei hi kawngpui awm sa an hai khawhna kha nia tun hmaa pioneer ho ina an siam a kha nia aw a ri pawh hi teng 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 a ti mai ni aw aw DC ah te kan thlen anga an pu te hnenah NHIDCL office ah te ah tam thei ang ber he thil chu a vawrh chhuah pawh kan tum dawn a ni kan thlen mai bakah hna tha kan duh an thawh ro ro chuan pawh hi hei khatiang lunga kha an hman tlat avangin an rawra pawh hian hei lungchhia hei a rei tawh ania hemi an remna te chu maw lungchhia ni hi hei hei vek thei a ni a tha lo khawp mai lungchhia hei lungrai hei an lung hman hi pian vek hi nei hei hei a rawra tha hmang duh le lungrai leh lungchhia mi in an peih hian chhar khawm a mi aw ti chung hei a awi ropui sia maw nakinah chuan Chaw sain an rawn phur thin si. Aw chaw sain an lo phur a. Umm hei sang tak a ni. A hlawm ropui sia nikinah an chhuahsan hunah chuan maw engmah kan ti thei dawn lo. Hei lung no tak an chhung helai pawimawh heti lai lung hi niminah khanin a la pum thlap a kha nia nizan ruah surah khanin a han nan vak a tlemin ni an sa leh a hetiang amahin lo phut leh thei a ni khatianga kha an lung hman quality nia hei aw aw. Hei kan ti ve reng reng tiang. Hei kan ti ve reng reng tiang. Aw. Aw. Kha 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 hei. Aw. Kha hei hian an ti teh hei hian. A Brad Bradley pa chuan a chhut chan hmel riau ni chu. Kha hian an ti teh hei hian hei hian a tha lutuk. He Pu David a hian vei khawp mai a Pu Liantea nen hian Hei kan en phei zel a a pian lampang khu hnaih AUC tawn tir ami hi kan en leh ang a tawn tir ami aw khaw chhung a an hnathawh hi kan en leh dawn a ni hei hi kan en ang. A lan dan ah hi chuan that hmel khawp thin mai a a lan dan hi umm lo ni ngawt thin si lova lai taka hi buaithlak na ania aw. Helaia hei an hum pipe khawh thlak tir dan te hi a dik lo reng reng helaiah hianin engmah. A side drain ah kha a tui hawk luahna tur khan siam tawh si lova. Aw. Chuvang chuan a hawrh nasa dawn tuk. Hei helai phei chu foundation pawm tawh lo. A hnuai kaw tawh a ni. Hei kan hmu. A chim tun ni hnih khat ruah surah ringawt pawh hetiang hi a dinhmun a ni. Khatiang kha. An hnathawh hi a ni tlat ni. A foundation hi an siam chhe lutuk em a. An lung pawh hi a ni tho lo. Aw. Hei. Aw. Hei hetiang tho hi a la tam lutuk alawm hei. Helai hi khua a hnaih tawh a khua a khaw chhung a ni tawh a. Hei a panga hman te pawh hi hei. Tlemin a sir chiah pawh khan ti teh a sir chiah khan. Lungtha chu an hmang tam ve deuh maw? Ha. Aw. Aw. A ni vek. Aw a lungtha hi tlemin an dah tam ve deuh tawh tihna mai a ni. Van vai hoi na maw Lungrai lungrai ani vek ani vek hei ani vek hei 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 thir tiang pawh ni lo vawiin hmanraw sawnna kha han ti lang teh hei aw a hmawlhbung em chu ni lova aw amaherawh chu sar kha chak khawp mai a sar khanin lung kha a tuai keh vek thei lawm ni nachin khan. A thui bawk sia sei thei bawk sia hei helai pawh hi foundation awm tawh lo a hawrh vek tawh awm tawh na nge hei a hawrh vek a va ang ve aw khatiang kha a din hun ni hei helai phei chuan khai tawh hei kan hmuh reng hi an lung An retaining wall hi. En rawh hei a chhunga mi an lung hman hi ka phawrh chhuak ang maw? Ka phawrh chhuak pawh hi dim te tih ngai hei. Sawmi hum pipe atanga tui rawn khawh thla saw lai chuan a tui ange a zut pawh an tur lai khan siam leh ta si lo a, fur vawi khat nan chiah sel khulai khu khuar vek dawn hlawm dawn lutuk khulai khu maw. Chhiatna za khua ni mai. Hei han en han teh ben. Aw. Hei te khu a chhung ami te khu ni vek khu khu. A sira tuna la ke lo pawh hi lungrai. Aw. Pu David ka ti khanin han sawi pah teh. A quality chhiat zia kha. Heng lungrai kan tih hi hmar lamah saw chuan lungkel ha kan ti mai a. Chutiang chu weather hi a resist lo hrim hriah ang nge ni resistance a nei lo hrim hrim a. Ruah sura ni a lo sat leh hian amah hian a keh a, a tawpah chuan hrikpui tia lek lek hian a keh sawm vek thin a ni. Chutiang lung chu heti tuna an RE wall ah hian an hmang nasa em em mai a, a chung langah ringawt pawh hian rinawm lohna tham a a retaining wall rinawm lohna tham a awm a ni. Saw lamah a hma kan en te helai ah a chhungah khawn engzah nge an dang tih kha hriat phak lo a, chuvang chuan hei RE wall hi a nghet dawn lo reng reng ringawt mai a ni. An foundation chungchang pawh hi. Aw foundation hi an foundation pawh saw chutiang tho chu nih hmel a hei. Saw tui pum pipe lo chhuah thlakna te saw tui rawn thawh thlakna tur laiah eng emaw lo dawng nge ni lo dang tu a lei lo veng tu a awm mumal lo va awm lovin an siam a saw saw sawn lei a ei dawn a ni nakinah chuan Chhawng thumin an siam a ama chu lei vung chu a nghah e lei vung chu an nghah tawp vang maw an sur a lei saw thu tah kut a peih thla a ni. Hmuh tur a awm ang ni maw leivung chungah hian nghah nghat tawpin eh box kha box thumin an piang chho ta chhawng thumin an chiang chho ta maw a hlim kha pawh aw tichuanin ruah rawn sur ta chiah kha a leivung khan a dawl ta lo va foundation khan dawl ta lo khan chumi kawngkham ah hian an peih liam ta a kawrah hian maw. Vawiin May ni sarih zingkarah VC Village Council AOC veng Lawngtlai te hei Pu Liantea VC members senior VC member a nia aw ni hovin VCP Pu Maenga hetah awm bawk a YLA lampang nen kan han en a ni a aw heta chhuma pu chhuma VC secretary aw nia sawma hetian thuneitute pawhin he video hi an lo hmuh chuan. Helai hi kan ngaihven tlan a ngai tih kha hre tlang ta ila tin video lo en te kan awm chuan share rawh u share zel rawh u company hnathawh chhel tuk hi chu share chuai chuai ang u tih kha khan chah chu a ni keini pawhin heng bakah hian an office ah te D_C ah te pawh kan la leng chhunzawm zel tur a ngai ila hna tha a awm theihna turin tukin zingah hian hma kan la a ni. Tunah hian a tawp nan khaw chhunga an hnathawh kan en leh zuai ang a. Hei khaw chhung vek a ni tawh a ni. E chi enge an retaining wall chungchangah hian sawi dui nem tlem tal. An a rewall tih dan hi an leta hi chu tha ka ti reng a maw? Aw. Tui tui ek theih lo an tih ang chi kha. Aw. A ning ka hria hei hi tih kha maw? Aw. I englo thir pangngai ang chi kha ni lo a. Aw. Amaherawh chu. A foundation. A foundation hi an ti tha vak lo. Hei pawh hi ruah vawi khat surah hetiang hian foundation hi a inkhai nasa dawn nih hi hei pawh hi. Chuanin maw hemi a chhawr dawh an siam dan hi an la slope lo mah mah a then a ngil mah mah ta RCC wall an chhun ang hian an ti tlat a maw chu chu nakinah hian a buai kan a hlauhawm viau ngem aw ka tia an lung hman quality lah hi Helaia kuaria pawh kuari lung no ang chi chi muat lung kan tih ang chi kha a awm tlat a maw? Lungrai chi muat pawh pha lo lungrai helai quality sa reng e aw helai lung hi chu a khaw chhung te a lo ni tawh avang te pawh a nih ka ring a hetia lang thei ah chuan a lung hi a pangai reng. Aw a inzep awm em lungrai inzep? A car ah te chuan awm mai thei a hmuh theih ah chuan a awm lo. Aw. Hmuh theih chin ah chuan. Hmuh theih lo a chhunga an va phum a nih loh chuanin. Aw hetia hmuh theih chin ah chuanin lungchhia lungrai kha chu awm tawh lo. Khitah khian an stock ah hian la tam. Hei chu lungrai ni lo. Hei chu lungtha. Tin hei helai a mi ho khan la nia maw? Helai an laih bal ho kha an laih bal tun hma lung chang ho kha a nia aw Lungrai chutianga chhia kha a awm miah lo aw Aw helai an remna bal balna hmaah Painter ho BRTF ho kawngpui kha ania hei hi. Ring deuhin a chhawng an siam dan kha tha riau. A hnuaiah khan an dah phawt kha hmasa berah khan. Le hei vawiin ni ni sarih May ni sarih zingah hian AOC veng Lawngtlai a Village Council leh Uaile hruaitute kan veng chhunga company ho hnathawk thlirin kan han round kual a. Chuan kan veng chhungah culvert siam lai mek te leh retaining wall hnathawk mek te tam tak a awm a. Chung an hnathawhna hmun te chu kan han fang kual a, an hnathawhna hmunah hian thil tha lo tam tak kan hmu chhuakin kan hria a. Ih tuna lung an rem ho angah te hian ih duhthu sam lohna tam tak a awm a. Ih a bik takin an lung hmanah lung quality lo lutuk mai lung rai kan han ti mai a helamah chuan ah saw lamah lung kel ha te pawh an ti a hmar lamah chuan chung tiang chuan hmang nasa khawp mai a hemi kan khaw chhung in awmna chin piah lamah phei chuan ah lung chhe karah lung tha an rawn phum ve zauh zauh kha a ni a kut a han khawih ringawt pawh sawm deuh rup rup thei chi a kha an hmang nasa a ni. Chuvang chuan heng tiang ringawta kan ram tan, kan khawtlang tana i hna min rawn thawhsak a hi a pawi kan ti na kan ti hle mai a. Aa ram leh hnam ang pawha intham lohna leh inhmuhsitna kan ngai hial a ni. Chuvang chuan engpawh ni sela aa kan sorkar lam te pawhin min hrethiam se. Tuna company ho hnathawka hi aa keini AUC venga Village Council leh YLA te chuan kan khawchhung kan area china hna an thawh hrim hrim a hi a tha thei ang bera thawk turin hma kan la zel dawn a. Hmanrua pawh tha thei ang ber hmang turin hma kan la zel dawn a ni. Chulai chuan sorkar ngaihdan pela kan lo kal deuh a nih pawhin kan sorkar hotute pawn beng min lo chhut ngan sak ula, ram tan leh khawtlang tan hna tha a chhuah theihna tur a ni tih kha min hriat sak kan duh a, kan han sawi ni se. Chuan tuna an hnathawk kal lai mek te pawh hmanraw tha, lung tha an rawn supply lo a nih chuan, An hnathawk kal lai te pawh chawlhsan rih turin kan ngen a ni. Chuan foundation an siam dan velah tak tak pawh duhthua sam lohna tam tak a awm a. Culvert an han siam hum pipe an phum a, tuihawk a han luang thla chu foundation a hawrh aw check dam awm lo a nih vangin foundation a kha a hawrh deuh tlat tawh a thenkhat laiah phei chuan. Chuvang chuan engpawh ni se heng foundation an siam Ah te pawh hian a thlang lampangah ih a retain chhanna tur check dam tha tak emaw, nala tha tak emaw siam a nih loh chuan ah kum hnih khat lekah heng hna ropui tak taka lang te chhe rawp thei a nih avangin engpawh ni se culvert thlang lamah chuan check dam a awm loh pawhin nala tha tak min siam sak zel tur pawhin kan beisei a ni tih kha kan han sawi ni sela chuan hei thiante Kan ULA President te pawhin sawi tur an neih ka ring a. Hei tukin zingah vawiin hi May ni sarih a ni a, Village Council Lawngtlai AOC Veng te leh YLA AOC Veng Branch hruaitute helai kan area chhunga NHIDCL hnuaia ABCI Company ten an hnathawh endikin kan han fangkual a ni a. VCP in a sawi tak ang khan a hna quality hi a chhe em em a, chuvang chuan video ka video ah kan lo en anga kan hmu anga sawi fiah leh chuan pawh ngaiin kan hre lo. Chuvang chuan helaia an hna chhe lutuk a hi company te pawh hian Mizo te hi min van lo ngam ta em a, sum siam nan chauh hianin a em ni min hman tak tih thei tur kha a ni ta, a lungawi lo thlak hle a ni. Nihsela thuneitute pawhin a vilpui thei ang anga enpui a vilpui hin ngaiin ka hria. Kan area chhung ringawtah pawh khang tiang kha a nih chuan area dangah phei chuanin engtiang anga nasa nge an lo kalpui tawng tih te pawh kha enge a hriat thei ni. Chuvang chuan hna tha hi duh tlang ila a vil a en zui te pawh hi i ti zel teng u. Tukin zingah Village Council te, AOC veng ten hei veng leh khawtlang tan tiin company hnathawh kan han en a ni a. A siam thatna te tin a result te pawh positive result hmu zel tura inngai ta ila a thawm e.